Chibai vek ule. Pathian thu kan ngaihthlak ho atana kan thlan chu Timothea thawnkhat bungruk. Pathian hming leh a zirtirna thu sawichhiata a awm loh nan Bawih nghawng kawlbat apiang te chuan anmahni pu te engkimah chawimawi tlakah ngai rawh se. Tin, ringtu pu nei te chuan unau an nih avangin ngainep suh se. Amaherawh chu sawtna hmutute chu ringtu leh duh tak te an nih avangin an rawngbâwl sak lehzual rawh se. Chung thu chu zirtir la fuih rawh. Mi tu pawhin zirtirna dang a zirtir a, thutak, kan Lalpa Isua Krista thu chu leh Pathian ngaihsak lam zirtirna a awih loh chuan ani chu a chawp ova, engmah a hre lo va, hriat a hnekin inhnial leh thu kalh kawngah chuan a aa ta zawk a ni. Chung atang chuan awhna te, insualna te, sawichhiatna te, tha lo lama rinna te, hnial hratna te a chhuak thin a. Chutiang hnial hrat mite chu rilru chhe nei leh thutak nei lo mi, Pathian ngaihsak hi hlawkna emaw titu an ni. Pathian ngaihsakna hi lungawina tel zawngin hlawkna nasa tak a ni reng a ni. Khawvelah hian engmah kan luhpui si lova, Engmah kan chhuahpui thei bawk hek lo. Nimahsela ei tur leh silh tur neiin chungah chuan kan lungawi ang. Amaherawh chu hausak tum te hi thlemna ah te, thangah te, at thlak leh tikhawlo thei duhna tam takah te an tlu lut thin. Chung duhna te chuan chhiatna leh boralna ah chuan mite a tipil thin. Tangka sum ngaina thi sual tin reng bul a ni a, chu chu thenkhat ten an awt a, rinna chu an kal bo san a. Anmahni leh anmahni lungngaihna tam takin an inchhun tlang ta chuk a. Nimahsela nang, Pathian mi, chung thil te chu tlansan la, felna te, Pathian ngaihsakna te, rinna te, hmangaihna te, dawhtheihna te, thuhnuai rawlhna te um zel rawh. Rinna intihsiakna tha chu bei la, chatuan nunna chu vuan rawh. Chu mi chang turin koh i ni a, Hretu tam tak na mit hmuhah tanna tha chu i tan tawh kha. Pathian, thil engkim tinungtu leh Krista Isua, Pontia Pilata hmaa tanna tha tantu mit hmuhah chuan thu ka pe a che. Kan Lal Isua Krista rawn inlar leh hma loh chuan thupek kha thianghlim tak leh sawisel bova pawm turin Chu inlarna chu a nun takah chuan fak tlak, thuneitu tak chauh, Lalber te Lalber, Lal te Lal chuan a entir ang. Amah chauh chuan thih theih lohna a nei a, hnaih theih rual loh engah chuan a awm a, amah chu tumahin an hmu ngai lo va, hmuh pawh an hmu thei hek lo. Ama hnenah chuan chatuana chawimawina leh thil tih theihna awm rawh se. Amen. He mi khawvela hausa te hi chapo lo tur leh sum rinawm lovah hian an beisei na nghat lova, thil zawng zawng lawmna tura tam taka min petu Pathian chungah chuan nghat zawk turin zilh rawh. Thil tha ti turin, thil tha tih ngah turin, thil phala thawhlawm peih turin, nunna, nunna tak tak chu an vawn theih nan hun lo thleng tur atan chuan lungphum tha tak an tana khawlkhawm turin fuih rawh. Aw Timothe, i hnena kawl tir awm chu vawng tha rawh. Pathian zah loh lam thu sawi mai mai leh dik lo taka finna an vuah hnialna hi hawisan rawh. Chu chu thenkhat ten nei emaw intiin rinna kawng chu an kalkawisan ta a. Khawngaihna i hnen a awm rawh se. A thu thianghlim kan chhiar te, Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen. Pathian chibai bukin i lo tawngtai ang u. Aw Lalpa, vawiin nileng min hruai kan lawm em em a lawm thu kan hrilh a che. Thil tam tak kan tawng thin a, hlimna te, a ngaihna hria loh te, natna te kan tawng thin a. Eng hun pawh tawng ni ila kan ke a ngaihawm tih kan hria. I khawngaihna leh lainatna men lovin min zui reng thin a. Kan lamah beng lo chhi turin kan dil a che. Kan hma a hlen tur awmah i aw hre chunga kan chet fo theih nan kan rawn dil e. I aw hre turin kan ngaihtuahna min ven sak fo vang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen.